lal ruanga le kei chala anin mel ma lal ruanga hian naw mi pakhata neya a u lal ruanga chu thil ti theya a el deuh riau thina kei chala te khua kalin kel sai thi wala ka tum ve tlata lal ruanga chuan i theilowang i kal chuan i thinge nge yang a han ti a anaw chuan nangma ma kal theya inga nge kein ka theilo bi kang atia ti chuan akal lui ta a topa chuan lal ruanga naw chu awa thleng ve ta a kei chala te ina chuan awa thlenga kei chala hne na lal ruanga ti ang bokin awa ti a kei chal nu le pa in muang ati a kei chala chuan nu le pa mu tlak po ka nei lo ve ati a lal ruanga naw chuan nu le pa mu tlak lo anom hlei nem a han ti ve a chuta kei chala chuan ole komchar pa pui chunga son an om ati a ave en nak chuan sakei nu palian pui mai hi wa muta a lal ruanga naw chuan e khai an wa che fer fur em mirap rau mange ati a khu bo le ta daya nakina chuan zanria an han eya choi khama chuan lal ruanga naw chu amu hil ta dera a u an tiang bok khan kei chala nu le pa te chuan an fa pa chun zil le ta a atu ka chuan kei chala chuan ar ka talang che a pui tui lai ngei du anote a han ti a ani chuan anote te chu kang kham hleinang a pui tui lai ngat le ati a ar no ten tal sakta a kei chala chuan ani le vok ka talang che ate nge alian kan talang ati a lal ruanga naw chuan ate tei vet chu kang kham nang le ati le a vok te an tal le ta hlawa tin chu mi zo chuan zu ka zu kang che bel te nge niang bel pui ati a bel pui ngat le ti na changa bel te an zuk le ta a lal ruanga ang bok khan thi an lo sak ve treu boka lal ruanga naw chu a ho ve don ta a lal ruanga ati danang thovin kei chala chuan thli fun saka ma taka kaltir ta a ma se ala ma ema wang chuan kot chua zan lama mi mei chem lami chia lo mu a mei chu tua lum le a amule tamaya kei chala thli fun kha chome emo ati a han phela engma ni lo hi ati a meya ro ta daya thli khan kei chala in na han chema kei chala chuan a thlengla hle to ni hi ati a khuate chuan lal ruanga ho don lai ang thowa thian buana anti se ka wangin ni chi na kal dai to ati a chu vele huk ti in mei ko in an ta hala ma se kot chua an wa mutamai si a an pot soma asa chun in sem dar ta veka lal ruanga chuan anaw chu ho har ati in angai tua ta em maya aril ruin avathi ni nge yang ati a ti chuan lam turin thok chuak ta a ma sela kei chala te khuwa wa thlen chuan anaw chu kei mi te chuan an lo ei zo vek to a lal ruanga chuan kei chal kanaw i lo mu em ati a kei chala chuan inaw kha a ema kan khuwa ten ei tamai ani kha ati a lal ruanga chuan ani in khomi te chu han ko khom te kanaw chu luak chuak le vek ro se ka tinung le don ati a kei chala chuan an khomi te chu a ko khoma a luak chhuat tir le ta veka lal ruangan do in ti nuna han tuma ala nung theilova mi te chuan a taksa kim lo aniang an ti a lal ruanga chuan a han dap vela he a zak noi vuna kim lo ani hi ati a chuta chuan chai chim vun a belta a lal ruanga chuan a han doi le a alo nung thei ta a alo tho chuan a u hne na chuan he ka u chu he tai nge ron ti ve a mai che chuan ati a lal ruanga chuan eng ti lo ve nangma ka ron lam che ni hi ithia ka ti nung le che ni a han ti a lal ruanga naw chuan do choi su hei ka dam that reng hi a han ti a lal ruanga thin chuan a tuar talova ani izak vun khan en mai te ati a azak chu han ena chai chim vun alo ni reng maya lal ruanga naw chuan he tiang ka du reng hlei nem ati a pot thale tamaya athi le ta ngala ti nun le thei ani to lova kei chala chuan lal ruanga hne na chuan engtin nge ni ta ang le thiana ati ta
lal ruang a chuan eng tia ti thei ni to hek lo le thian tha kan in ti kho lo ta si a tun china zong doral kan chang dun to mai don ani hi ama ero chu athin hu nung zok zokin sang sai puya seki phira in rala kan ti niang chu thai ti vem atia ke chala chuan kan ti ni mayang chu ti ngai na dang om to hek lo atia chu ta tang chuan anin mel ma ta a tha tumin anin pel tran ta a lal ruang a chuan zola ma le phai lama lo aneya ke chala chuan lal ruang a chung te hne na sanghar atir thina sanghar chuan lal ruang a khoi lama nge fe awati thina lal ruang a chung te chuan a fe lo na lam hlira an lo shrila ke chala chuan a chang fu thei ta reng reng lova nakina chuan lal ruang a chuan a thlam kota lungpui phena ama lim asiama thala ken tir boka aluatan lungta chang taka manga han en mai chuan ama a ang hle maya chuan lal ruang a chuan a chung te hne na ti hian a cha ta a tun tum chu ka fe na lam dik takin hril ro u atia alim omna lama fe ni chuan ke chala chuan a lo chang le ta a ke chala chu sake in siamin awawa tang chuan a ron ve tham thama lal ruang a lim chu han mu a lal ruang a tak tak emoti in lal ruang a lim chu han zuana alua taka han se vak maya ma se lung sak em maya lo ni si a se hlei thei ta reng reng lo maya a ha ziau chu alum jang thal hual huala mi hring zia a in thlak le ta a chu ti lai tak chuan lal ruang a chuan ke chala chu a zak doa tak a han kap ta thuai maya ke chala chu thi don ta maya a thi don in lal ruang hne na chuan ke mo chem ha sa don ka ti a I chem ha sa ta zo ka ni hi sang sai puya se ki phir chuan min han ai ngei don nia ati tok tok ka lal ruang a chuan ke chal thlaphang reng reng su ka ti nge yang ati a ti chuan ke chala chu thi ta a lal ruang a chuan an in tiam anga ti sak atum ta a ke chala ne nan in tiam to angin lal ruang a chu sang sai puya se ki phir la turin a kal chuak ta a sang sai puya chu doi thiam em mai hi ni ve a lal ruangan a se ki phira ron la don ti tepo a doin a lo shelok sa veka sang sai puya chu na in chu doi mangin a lo zut phui veka sut ong pakhat hi a lo ti phui mai lova ti chuan lu ka nang lain a lo ngak rana lal ruang a chu thaut leya in ti changin a han thlok kwal vela sut ong atang chuan in chunga thlok lut ta a sang sai puya tap chaka chuan a va thu ta a sang sai puya fa te chuan sum huna pa nang lai chu an han kova kapa lo lut te hei mi kol kan thlenga nia an ti a sang sai puya chuan oi om lo sum huna ka om renga tu man lo lut reng reng hlei nem ati a fa te chuan tak tak ania lo en maro kan tap chaka hi thu renga nia an ti a sang sai puya chu lo lut ta lal ruang a chu han muta a ti chuan anin doi tran ta a sang sai puya chuan kha thur be bu tlang atang ni lo kala ka tap chakai lo thu thur be bu mai ani mo a han ti a lal ruang a chuan pial thin then tlang atang ka lo kala I tap chaka ka lo thu pial thin then ani hi ati a sang sai puya chuan kha ui vut vut tlang atang ni lo kala ka tap chakai lo thu ui vut vut mai ani mo ati a lal ruang a chuan thiang vil vel tlang atang ka lo kala I tap chaka ka lo thu thiang vil vel ani hi a han ti le a sang sai puya chuan ani lo le zu ka zu gang che ati a pathanga chuan bel pui hi khon turin a siama a hung ruwa maya a khon na tur a thladon chunga chuan rul ngan hi da a sang sai puya chuan lal ruang zu khon te le ati a lal ruang a chuan nang khon ma saro khai ati a sang sai puya chuan ka kia nang che ati a lal ruang a chuan adiar chu a han vora mu van la ya changa ar thladon chunga rul ngan chu la tanol maya wana thlo pui ta dai maya ni lal ruang an zu chu a zu khon ta a nakina chuan sang sai puya chuan a doin tap chak zola bu a han ti tole ta a alo min don tiar tamaya rap chung lama chuan khopuya han ti ri le ta dar mai boka lal ruang a chuan molte thliakin a han vora
molte chu vaki a changta a sang sai pui ibu kha veng tharo vaki na khai zo vek don ania atia vaki chuan a bu te chu a khai zo ta duwa ka nakina chuan tuk thuan ei lo huna choyen han siam ta a lal ruanga ma a chowa chuan sang sai pui a chuan a doya phuma lal ruanga la in lo hre ve ran si a cho chu ei du talova sum huna sang sai pui a fanu te bu deng chu a han doya a in sual tir ta a lal ruanga chuan so ifa ten in suale anin volume thei tak ngial don alom le wa thel wat ta che atia sang sai pui la chuan an ni zong an ti ve dan ania a han tia lal ruanga chuan sang sai pui rapa sarep te chu a han in sual tir le ta a lal ruanga chuan ente sarep le sarep an in sual le nia atia ma se sang sai pui chuan en du chuang lova lal ruanga chuan in hnuaya ngal ruala han tlat tir sup supa an in nor ngek chel chu la sang sai pui I fei kha la la zu chun te khai a han tia sang sai pui chuan chun love an dan ania a han tia lal ruanga chuan sanghal lian em mai hi pal onga tan tir ta a angek ta ruai maya sang sai pui chu in sum zo talova khonge khu chau tal chu mole atia a fe a phoya a zu chun hlum ta a chu mi hlan chuan lal ruanga chuan an cho thleng chu lo her daya ti chuan cho chun han eya sang sai pui chuan ama doi chu a ei ta zoka cho anei khama lal ruanga chuan seki phir chu kaya tum ta a ruize na kenga se huanga lut don ta a sang sai pui na kel chu thu a peta a kela lal ruanga kha tau hlum ro atia lal ruanga chuan mai chuan kela mani doi che ei pa so tau zok ro atia kel chuan sang sai pui chu tau ngek ta zoka sang sai pui chuan a ui hne na chuan uya lal ruanga so se hlum ro a han tia lal ruanga chuan uya mani doi che ei pa zok so se vak te khai a han tia ui chuan sang sai pui chu na takina se ta zoka ti chuan sial chu han hling don ta a sang sai pui chuan siala lal ruanga kha siro a han tia lal ruanga chuan te chai chuan siala mani doi chei pa so si jok te a han tia sial chuan sang sai pui chu si le ta zoka lal ruanga chuan sial chu hling ta a sang sai pui chuan seki phir chu a ui em awangin chofun mewin a thla ta a konga chuan sial chu a han doya sial chu ding chut thina lal ruanga chuan a han doi ve a siala kal chui a han tia sial chu kal ve le tamaya an kal zela tui ruang lui an thleng ta a lal ruanga chu a phoa thu in tui chunga chofa ka a se mei chu vuan tlata sang sai pui chu vaukam lungpui lian taka chuan a thu a anin doi le tan ta a sang sai pui chuan I pho le I mong kha in bel bom sela I kut le sial mei kha in bel bom bok ro se a han ti a lal ruanga po chuan nang po I thut na lungpui le I mong tam kha in bel bom ro se a han ti a lal ruanga chuan kei chu pho hi ka mong tam tiat lekin ka zai bialanga ek ong tur ka ver pop bokanga engma poi vak lowang nangero chu tikhan asura sa hnuai thu renganga achangin tui lo liananga a shoot shep thinang che ril tram tui halin thidon ta ni hi atia sang sai pui chuan a hlau ta em maya ani le in su le mayang atia lal ruanga chuan minan sut ma saro atia sang sai pui chuan a doi chu sut sakta a lal ruanga ero chuan a sut that sak du lova su zo lo devin thoro le a han tia sang sai pui chu a han thova among tam ti chu lungpuya bet tuara dam thei lovin a thi pui ta a lal ruanga chuan a thutiam ang nge in sang sai pui se ki phir chuan kei chala chu ro pui takin a ai ta dur mai ani sang sai pui khan farm nu aneya na ming chu zang kaki ani a sang sai pui ai ma a doi thiam ani lal ruanga na u ti hluma wang chuan a thinarim maya lal ruanga laka chuan phubalak dan turangai to ta a
lal ruanga chu an khua lo zin turin a cha ta a ti chuan lal ruanga chuan rim turin a doi bu thaber ne na thok chuak ta a zang kha ki chuan a lo ti tha in a lo ngai zong der hle maya ama po chu nula mel tha tak ani wangin lal ruanga po chuan a ngai zong ve le thowa ti chuan ni leng in an in kom ta a atu ka chuan a han leng le a lal ruanga chu chhun lai taka amu hil ta a zang ka ki chuan lal ruanga mu manga chhum na sa takin a zin tira alo har chuan enge amanga a hmu alo zota lal ruanga chuan chhum puina sa taka lo zinga ka lo chem kiang duak duaka ati a zang ka ki chuan a doi nei lo ti a hre thiam ngal maya chumi hnu chuan lal ruanga chu an khua ho ta daya zang ka ki chuan zin le turin a cha a ifa ka paya nau pok bon kengin lo zin ro ti in ti chuan lal ruanga chu a doi bur chhejok kengin a zin le ta wanga zang ka ki chuan a hma ang bok kha na lo lom le a lim takin an in kom le ta a chhun lai a chuan zang ka ki chuan lal ruanga chu a doi mu le a har chuan a mu manga zot le a lal ruanga chuan chhum na sa taka lo zinga a chem kian thei mi lo thu a hrila chu vele zang ka ki chu pona tlan chuaka ka in pui lungpui a changro ati tamaya lal ruanga chuan lungpui chu han doi ke don thina a khituar tuara zang ka ki chuan a khilaya piang chu khoi hnunin lo char ngal zat zat zela a doi phel thei ta lova lal ruanga chu tang ta renga arila lo trama zang ka ki chuan chafu na thlak sak thina lal ruanga mang ang chu ru maruma ka thingei don ani tak hi atia zang ka ki chuan thi chau lo chu beisei su thildang engma beisei turi nei lo ati san mak maya nakina chuan chai chim te hi lal ruanga kianga lo kala chima ipu kamang ang ani hi kan ina khan vakal tala kanu te khumlu tung cho a khan ka ipte ka banga ta khan ka doi bu thazo ko oma valato atia chai chim te chu kal ngal ta wanga doi bu thazok chu vala a akir le ta wanga luya wathlenga akal lam kha chuan a kam ema ma se wathlen le chuan lui chu lo lian em maya a helna han zong chiam thina ma se muzo hlal lova akianga phai pheng na chu chil chuma achunga chuan a thu a in thai kal ta a nakina chuan lui lai wathlenga tuizang khau alo na se em khera atang ta renga chuti na kalai chuan a pu doi bur chu a thlau ta le ngala luimong lama a len thlata von maya kapu min chan ro ti in au thlavon vona chumi luimong lama chuan vailal chhi lo ten ngo en lo do a chumi te chuan an lo chara an chuke a ke zong chuan a pera do en lo thiam ve pha ta ani lal ruanga chu lungpui chunga chuan hreom ti takin na oma doi bur la lo thleng thei bok si lo zang ka ki chuan chaw lo pe thina alo rei nu chuan lal ruanga chuan na tur tangang lova zang ka ki hne na chuan tuna zong chaw po minron pe to su ka zun le ek te po hing lu tuk to e ka tur tangang lo ka thi huna ka thi to mayange atia ti chuan lal ruanga chuan a doi bur thabera lo ta ka wangin zang ka ki laka tlomin athita ni